Amen. A pa din hi a ngai nei a har khawp a, hian kan khur tunah pawh hian ka khur ve tawh a, min lo hrethiam dawn nia. Thupui thupui tila aw pakhat ka rawn vah ve a, a malsawmna rah tih a ni a, a malsawmna atang hian eng hrang hrangin ka rawn sawi chhuak a, ka sawi ka sawi ka rawn sawi chhuak thiam lo pawh ni maithei a, min lo ngaihsak chak dawn nia. Malsawmna malsawmna tih hi keimahina ka lo ngaih leh dan chuan Tihlim tih a nia tichuan thil thawn pek a ni bawk a, tichuan hlawhtling a ni bawk a, Pathian hnen atanga kan dawn eh Pathianina kan tana eh kan hlim a duh avanga eh a thil thawn pek te a ni a, tichuan eh kawng engkima kan hlawhtlinna te, tichuan rinna ah te, thlarau lamah te, hriselna ah te, chhungkua ah te, hausakna te leh hna thlengin hetiang zawng zawng hian malsawmna eh chi hrang hrangin eh a sawi thei a. He ai tam pawh hian kei keimahni eng dan chuan an sawi thei a ni. Tichuan, Pathian hnen atang malsawmna chi hrang hrang kan dawng a, a malsawmna hi amah ringtute, amah ringtute ah pawh hian a ni a, amah ringlotute pawh hian a malsawmna hi an keng tel, an keng tel vek bawk a. Tichuan, Mathaia bunga chang sawmthum pakhatah hian. In pa vana mi in pa vana mi fate in nih theih nan ani chuan misual te leh mitha te chungah chuan a ni a chhuah tir a chhuah tir thin a, mi fel te leh mi fel lo te chungah pawh ruah a sur a sur tir thin a ni a ti a, tah hian ka rawn sawi ai khan a sawi chuang a sawi chiang hle a. He a malsawmna min pek hi keimahni ringtute ah chauh ni lovin amah ringlotu, amah hrelotute chungah pawh malsawmna hi tam takin a lang a. Tichuan, pakhat class kan nei lai hian kan teacher kan leng chu kan professor pakhat hian a sawi a, a pa hi Catholic Catholic mi a ni a, Catholic eng nge ka sawi ang? Mi nghet tak ka nei chu tih khawpikah hian a pa chuan a fate kan teacher te a hrilh thin danah chuan baptisma kan chan hian van baptisma kan chan loh chuan vanram kan kal dawn lo tiin ani chu a thupui a ni a, a pa a pa ina a ngaih ve dan chuan chuanin kan teacher nu pawh chuan fa a nei a a sawi a, ka fate pawh hi baptisma ka chan tir vek a, a chhan chu vanram kal tir ka duh a a ti a. Mahse, anni chuan eh, khami baptisma an chan avanga vanram kal turah khan an inngai a. Mahse, keini ringtute ina kan vanneihna em em chu, chu chauh ni lovin a aia ril zawk, a thuruk zawk a, eh, a Fapa Isua Krista min pek a Kraws-a an kheng ve, an kheng eh, ka eh, thisenin a min tlan tawhah khan keini chu eh, vanram kal thei tur dinhmun kan pu tawh tih hi keimahni ah hian chiang takin min pe a, chu chu a lawmawm em em a ni. Tichuan, mahse Pathianin malsawmna chi tin rengin min vur a, mahse he khawvel, he khawvel hausakna, he hausakna te kan mamawh tin reng ni lovin kan thlarau, kan thlarau zawk, kan thlarau tel nen hian mal min sawm a. He khawvelah chuanin lungngaihna te manganna te kan tawk thin a, mahse Chung kan tawn chang pawh ni se, thlarau lam, thlarau lam leh lungdamna kan tem chu hetiang thleng hian min um zui zel a. Pakhat chiang taka ka hriat ve chu khami ka nu boral hnu khan a bungrua ka tiang chu ka rem a, a Bible hi ka en, a Bible kha ka en sak a, a Bible ah khan enge marker nen hian a lo ring vek a, a Bible A duh a duh chang kan tiang chu hetah hian Pathian hnen atanga malsawmna leh lawmthu sawina hlir hi a lo ni a, vuina tur pakhat mah hi a Bible ah hian chhinchhiahna pakhat mah a nei lo a, ka e ka mittui a tla kei pawh i e ka e ka rilruah chuan nu khatiang kawp khan i tuar a, Pathian e i pa hnenah hian vawikhat tal mah hi i pui ngai lo ni maw? Nang chu a malsawmna zawk leh vawiin ni thlenga hetianga i awm thei tih hi i lawmna hlir zawkin i lo ngaihtuah zawk a ni ka ti a, keimah pawh ka inthiam eng nge niang, keimah nun ka enah pawh. kei chu thil pakhat ka ti a, ka tluang loh deuh chuan e ka tawngtai nei min chhang lo a nih hi tiin ka lo ngaihtuah mai thin a, mahse chhel takin ka nu ina eng thil pawh tuar mahse a lawm tlat a ni, Pathian hnenah a lawm tlat a ni tiin ani chuan a rilru khan a lo ngaihtuah reng a, chu chu Pathian hnen atanga kan tawn thlarau malsawmna liau liau a lo ni a, Pathian nu chu fakin awm rawh se. Amen. Tichuan, malsawmna, malsawmna dawng tur chuan keimahni-ah pawh Pathianin tih tur min pe a, Bible chhiar te, tichuan tawngtai te amah nihna nitin a leng tur, leng dun tur tur, leng dun tur tein thu min hrilh thin a. Hma kan hnunga puipuina a rawn sawi kha a chiang hle a, tuna kan Bible chhiar te, kan tawngtai te hi a thlawn mai, tunah a thlawn dawn lova tunah mai lo thleng lo mahse a ti a. High school kan kal ka kal lai khan CNA class kha ka la ve a, ang lo nurse hnuaia thawk kan tiang chu nurse puitu kha a ni a, kha kha kan thawh duh dawn chuan state exam hi chhan a ngai a tah khan Appointment kha ka la ve a, state exam hi pahnih chhan a ngai a, pakhat hi damlo lem lem kan tih chu mihring tak hi kan enkawl tur hi a ni a, chumi test pakhat leh computer test hi a ni a, pakhat test pakhat ka tih hmasak tur kha mihring tak tak test tur kha a nia, khatah khan tih tak zetin ka tem chu ka lo tawngtai a. Lehkha pawh ka en lo, lehkha hi question hi za vel a awm a, ka ta khan sawm te khan ka chhuak dawn a, ka kha en pawh ka en lo, mahse tawngtaina leh Bible chhiarna in ni khan nasa takin ka lo ka bei ve nasa lutuk a, chuanin ka chhanna ah khan ka chhan zawh khan a result min hrilh khan i pass min tia ka lawm lutuk a. Lehkha pawh ka en lo a, mahse ka tawngtaina vang a ni tih khan ka hre chhuak a, ka lawm em em tawp a. Tichuan a pahnih ka ka test leh dawnah khan eh a tawngtai ai khan a lehkha kha ka lo eh duhsak zawk ka tem chu tawngtai eh a tirah khan ka lo tawngtai tawh a, ka pass leh ngei ngei ang ka ti a, mahse tawngtai chu ka tawngtai tho a, mahse a hma ang khan ka lo bei nasa lo a, lehkha zawk khan nasa takin ka en a, mahse A result chhuah khan mark hmuhin ka pass lo a, ka lungawi lo lutuk, engati nge ka tawngtai nasa lutuk tiin keimah khan ka lo inleh duh a, mahse Pathian chuan a lo duh reng reng lo va, amah amah hi pakhatna a lo dah reng hi a duh a, eng thil tih pawhin hna pawh ni se, sikul-ah pawh ni se, chhungkua pawh ni se, harsatna kan rawn pawn amah amah a duh hmasa hi a lo duh ber a ni tih kha chiang takin a hmu bawk a ni. Genesis bung 12 chang atangin rawn chhiar e. Tin, Lalpan Abraham hnenah chuan, I khaw lam ata i laichin ho zing ata leh i pa in ata chhuak a ram ka la entir entir tur che lamah kal rawh. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka chawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che. Hetah hian Pathianin malsawmna, a malsawmna hi keimahni tan liau liau hian min puahsak a, keimahni in, keimahni in kan thawh ve ngai lo, amah ina a hlawhna min pek a ni a, kan ni tinunah pawh ni se, khami ka sawi tawh ang khan kan school lampangah pawh ni se, kan teacher te ina an hriat phak loh thu rawk an nei hi a ropui em em a. Tichuan, Hna leh hna thawhna pawh ni se hna kan hna tha tak tak te kan dil a, hna min peih a, hna min pek leh hna min pek chauh pawh ni lovin kan thawh leh zel na turah te damna te min pe leh zel a. Khatiang min pek zelah pawh khan ni se keimahni ina kan hriat chhuah a, keimahni kan hriat piah chuan Pathian hnenah lawmna nasa takin kan nei a, lawmna atang khan amah duhna te, amah nena nitina awm dun theihna te khatiang te kha kan rilru a awm zel a ni. Chuan a tawp e. A tawp hi ka ei ka rawn khar tawh mai a, Galatia bung ruk e. Aw Galatia bunga chang 20 e thlarau erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan hrek reng a awm lo ve. Aw tah hian e. Pathianin a malsawmna min pek kan taksa chauh pawh ni lo kan ti tawh a, kan thlarau lam ang zelin thlarau lamah dam dam in ti a, he thlarau damnaah hian engkim a tel vek a, kan lungngaihna te pawh ni se hlimna te min min chhuahsak a, thian leh thian inkarah pawh, chhungkua inkarah pawh, hnathawhna pawh kan supervisor te nen pawh a inrem theihna te pakhat leh pakhat karah inrinawmna te ka tiang thleng khan Pathian malsawmna kan dawn a ni e. Tichuan, a tawpna atan Galatia pumruk chang 17 atanga 18 tun a chinah chuan tur maiin min tibuai tawh suh se, ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a, unaute u, Lalpa Isua Krista khawngaihna khawngaihna tih in thlarau hnenah awm rawh se, tute Lalpa in kan zat an ring sawm sawm se. Amen. Amen. Ka ti kual vel a tih khanin mahse Pathian chuanin min ko tho a, chuanin vawiin zing han hei ka mitmung lam hi a rawn la leh a, phatna tur chu ka zawng tal tawh mahse Pathian khawiah hian tih kan tum a, ka testimony ka sawi ang khan amah ka pawh ka pen bosan tum lai pawhin hun ruatna ropui tak tak hian tih min ko a, ka kalsan thei lo Pathian min chhun reng lo se. Vawiin nia rawn sawi ve ka tum chu. Beiseina tih hi sawi ka tum anga mahse a ngaihthlak ang reuh thiam sak dawn nia. Beiseina tih kan sawi dawn chuan beiseina chu eng nge ni tih hian han insawt ila, beiseina chu thil lo thil lo la awm lo, lo thleng tura kan duh kan suangtuahna chuan kan plan leh kan goal kan goal tih hian kan sawi dung a, chuanin beiseina hi rinna nen hian a inkawp ang hian ka hria a, ka hriat thiam ve ang chuan chuanin engtin kan hriat theih tih chuan Hebrai bung 11 chang 11 ah khan rinna chu thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni a ti a. Rinna leh beiseina kha a inzawm a ni. Kan beisei chu kan la hmu lo a, mahse hmuh kan inring a, maw rinna khanin khami kan beisei kha kan tih ngei tir a ni. Chuanin kha kha beiseina a ni a, chuanin beiseina chu mihringte hian kan mamawh eng eng atan nge tangkaina beiseina hi beiseina chu a tangkai teh viau mai, beiseina hi kan nun khalh kaltu niin ka hria a, mihringte he Pathianin he khawvelah min dah hian kan nun ni ila kan ke pen thang chho zel turah hian beiseina hi kan mamawh a. He beiseina tel lo chuanin nun pen te hi a har a, hmasawn te hi a har a, hma kan sawn thei lo a. Chu chu engtin nge kan hriat thei ang tih chuanin ti hian an ngaihtuah chin ila hna kan thawh hna kan thawh hian a ni lo kan tia sawi hmasa ang. USA kan rawn kalna chhan hi sawi phawt ila nu leh pa tam tak chuan tia keini nu leh pa in a ro kal tlang hi chuan USA hi chutiangin kan lo sang vak lo ila beiseina kan lo nei ngah vak lo a, amaherawhchu kan nu leh pa te hian beiseina hi an lo ngah em em a, USA kan kal chuanin kan fate hei aiin lehkha an zir sang hleng a, hei aiin kan lo changkang ve deuh mahna tih beiseina in USA hi an rawn kal a, tichuanin kha kha kan hmasawnna pakhat a ni a, chuanin hei USA kan rawn thleng ah pawh hnathawhna ah hian an sawi leh ta ila, hna kan thawh ah hianin Ni kan beisei a tih chuan hna tha tak kan nei ve ang a, kan thawk ang a, pawisa te kan nei ang a, Pathian rawng te kan kawl ve thei mahna hei ai nasa tih ia beiseina in hna pawh hian kan thawk ve tang tang a, tichuanin in tha ve in tha te mi mi pangngai nun anga kan nun ve theih nan tiin hnathawhna pawh beiseina in kan kal theuh ka ring a kan vai hian. Chuanin a pathumnaah chuan school kan kal chhan te pawh kan hre theuh ang a, engatinge school kan kal kan tih chuanin kan hma future kan goal kan beiseina pan turin kan kal a ni a, harsa mahse kan bei tang tang a, kha kan goal kan plan kan beiseina khanin ni tinin kan chauh chang pawn min ti thar ve thin a ni. Tichuanin. Fate chungah dila a fa chu kan la ni lo nan mahse kan nu leh pa te atang hian a hriat a, fa a nu leh pa te hian kan chungah hian beiseina an nei ngah em em chu ka ring a, chuanin a an beisei vang tak pawh chuan USA te rawn hruai kan ni a, chuanin. Chutiang bawk chuanin heti laiah pawh kan rawn thang chho zel theih nan tiin beisei nasa takin nu leh pa te hian min en theuh ka ring a, chu pawh chu nu leh pa ten keimahni min en hian an beiseina khanin anmahni kha a ti chak a ni. Chuvang chuanin kha khan an lo tuar ve fan fan na kha niin ka hria a, beiseina chuan tichuanin nula tlangvalah pawh hian han insawi dawn ta ila, tlangval te hi nula ina an va leng chiah a chhan chu an hmangaihna an beisei let ve vang a ni. Tikhian beisei an hriat ve, an hmangaih let ve an ngen loh pawn maw min hriatsak ve se tih beiseina kha khan an leng ngei ka ring a, tlangval ho pawh. Chuanin Pathian rawng kan bawlna ah hian ti leh ila, Pathian rawng kan bawlna ah hian nangni chu ka hre lo, i ngaihtuah ve ngai em? Engatinge Kohhranah te hian theih ka theih ve ang tawk tawk a rawng ka bawl? Engatinge Sunday School te thiam ka zirtir tih te hi in nangmahni in rawng bawlna ah hian in ngaihtuah ve ngai em ka ti. Biak in rawng kal te hian kei Ka inngaihtuah ve dan chu Pathian hnenah beiseina ka nei a ni ti hianin lo thu Pathianin Isua Krista in Kraws lera min chhandam zawt tih kan pawm a, kha kha vanram kan kaipuina tur a ni. Amaherawh chu kha mi ringawt kha a theih loh a, Pathian hnenah nunna lal lukhum khum ve ngei kha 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 ka duh avangin Pathian rawng hi theihtawp ka bawl ve a ni. Nangni pawhin ni ve theuh ka ring a, nunna lal lukhum beiseiin a hma kan pan vek a nih ka ring a, keini Kristian zawng zawng te hian. Tichuanin Martin Luther King-a chuan a sawi a, He khawvela he khawvela thil lo awm tawh zawng zawng hi beiseina avanga beiseina avanga thleng vek a ni tih, beiseina kan lo neih tawh avanga kan thil tih zawng he khawvela kan thil tih zawh zawng zawng kha kan beiseina kan tih vek a ni tiin a beiseina kan nuna thu sawi nasat zia Martin Luther khan a lo sawi a ni. Tichuanin mihring te hian a tlangpuiin a tha lo 90% ka ti bawk a, hi a tha lo chauh kan beisei thin in ka hria a. Tichuan engati tichuan thihna te, accident te, harsatna te hi kan beisei ngai lo a, amaherawhchu beisei lo mahse kan chhung thil thleng thin a ni. Tichuanin An ni kai thiam a, ka bu leh kut kha min in ka kha kha min sawi a, an ni hi ka ka ngaisang em em a, khatia kut bur ke bul a a pian tan ber a khatia awm pawh khan engtin nge a insawi tih chuan beiseina ka neih chhung chuan piang sual ah ka inngai lo a ti. Chuvang chuan a beiseina khanin a hma lam kal a hma lam a kalna tur kha ni a plan a future khanin engtikah mah amah hi a ti chau ngai lo ni. Beiseina khanin amah a nun a kaihruai a, amah leh amah a chak loh zia pawh a inhriat chang thei zawng amah erawh chu a beiseina khan a ti chak a ni tih kan hre thei a ni. Tichuanin Pathian pawh hian kan chungah beiseina a nei ve a, enge a beisei tih chuanin a chanchin tha hrilh ve ni. A chanchin tha, Isua Krista in min chhandam tawh zia a chanchin tha hrilh a, amah la hre lo te a hnena kan hruaihlem hi Is Pathianin kan chunga a beiseina a ni tiin ka hmu a, kan tih tur ngei pawh a ni a. Tichuanin Kristian te kan nih tawh chuan ka kha kan tih tur mihsina ka sawi ang khan kan tih makmawh ngei a ni. Tichuanin chu chu a Chuan a chanchin tha rawngbawlna hi a pawimawh hle a, chuanin amah pawh beiseina Pathian a nih zia rawngbung sawmvanga chang sawmpathumah kan hmu a ni. Chuanin kan beiseina hi a bo thei em? Engkim engtinge a bo chuan kan awm thin tih a ni a, ani pawh e thil pakhat in beisei a, in beisei anga kha beiseina kha lo thleng lo ta se engtinge kan awm ang? Kha beiseina a bo chuan mihring te hi kan chau a, kal ngaihna kan hre lo a, kan beidawng a, ah, aw ngaihna kan hre lo a ni. Kan kawng kan hma hi a ping kan hria a, thenkhat thenkhat phei chuan an nunna hial an lo inlak phah thin a ni. Beiseina an neih tawh loh avangin kha beis an hma an hma chhawk tur kha ah kal ngaihna an hre tawh lo a ni. Tichuan. A ka sawi duh khami beiseina ka sawi duh tak chu a a tawp lam han neih tawh ila, ka sawi duh tak chu khang beiseina kan nei zawng zawng kan chauh chang te a kan thiante chungah emaw kan nu leh pa te chungah emaw beiseina kan nei khami an chunga kan beiseina neih kha a lo thleng loh chuanin a hrehawm kan ti em em a, a na kan ti a, a kan rin anga an lo nih loh chuan a hrehawm kan ti a, inhuat phah nan te a. Tam takah maw a chhe lam dawn kan hmang a, mahse khang zawng zawng kha Pathian tel lo chuan engmah lo a ni tih kha ka sawi duh a ni. Engtikhawp pawn beiseina lo nei mahse Pathian nena beiseina kan nei tlang lo chuanin Pathian tel lo a thil kan beisei chuan kan beiseina a lo hlawhchham changin tlan ngaihna kan hre lo a ni. Chuvang chuan Pathian nena beiseina kan neih hi A ropui em em a, Pathian kan nei hi kan vanneihna leh kan ropuina em em a nia. Chuan a Muzia ka sawi tawh ang khan rawngbawlna te ka tih kha ka tahan a Pastor pa Zapua Zangpui hmasakah khanin min tirtu chu lei leh van lal ni lo se chuan muang thuin ka chawl ve tawh ang a tih kha ka rilru hneh em em a. Muang thua chawl thei chu kan ni Vanrama kan kai tawh dawn. Amaherawhchu Isua khan min thlir a, kan chunga a beiseina hi kan tihhlawhtlung theih tawp a, rawngbawla a chanchin la hre lo te Pathian nena hruai hi kan kim a, maw ni tih kha ka sawi duh a. Chuanin Bible changah chhiat lawk ila Jeremiah bu 24 chang 12 ah hian Tin, mi lamanga ka hnenah in kan hnena in rawn tawngtai ka hnenah in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u, a ti a. Pathianin kan beidawng lai te, beisei bo kan nih lai te in Pathian chuan in he Bible chang hmangin min ko a, a hnenah tawngtai a, amah nena kar tlang turin Pathian hianin min nghak reng a, chuan min sawm reng a, kan sirah a awm reng a ni tih kha Ka sawi thei tawk ni se kan thusawi tak te ral panga zat a rawn sawi zawk ang che. Amen. Chuan pakhat testimony tlem han sawi phawt ta duh a, Malaysia an awm lai khan Pathian khawngaihna ka dawng a, keimah chuan Pathian ngaihsak loin hun rei tak ka hmang ve a. Kan hnathawhna ah lawm siamna ah hian lawm siam an siamna kan che sual a, Indonesia pa Sudirman ah te pahnih tha deuh mai taima deuh mai hi nia, chumi chuan hna kan thawk tlang a, lawng chhunga kan luhna ah khan thei thleng vel hi tui a lo awm tah chuan oxygen a lo awm lo a. Sudirman chuan chhuk thla hmasa a leilawn atang chuan A hnuai thleng khan a buk a, a khur a tihin chungah chuan hei ka rem sawn hi ka ti, ka zuk chhuk thla ve ka pawm a, ka chawi tlem ka chawi kang thei khan a chungah ka rum thei reng in tichuan kan thawhpui pakhat kawl hi a awm a, chu chuan kan hostel a ko a, a rawn kal khawm a, tichuan kawl mai lo thai leh ni awm e a sawi ang chuan. Hmun an lo thai leh a, oxygen an zawng a, a luh theih loh vang khan, an luh theih loh vang khan hrui nen an kawng an lo thlung a, an rawn khal chhuak a, chuan a pawn kan thlen chuan ambulance an pek leh pui leh hi a awm a, tah chuan an rawn chhuak a, Talan dan an bulah sawn kan lut a, Pathian khawngaihna kan chang a, kan harh tha leh a, a lo tak zet zet a ni. A chhan chu khang hun lai ka hun hman dan kha ka ngaihtuah hian Lalpa ka sual ta em em i i hmangaih na hria lo in ka hmangaih thei ka hmang ta Lalpa i min hmangaih na hi Lalpa ka hriat thin lo a ka nunna hial ka lo chhan Lalpa ka lo tak che a ni. Lalpa hmangaihna hi a ropui em em mai a, sawi mai hian a sawi chhuah thiam zing a ni lo a, keimah hian a Pathian ka dawng nasa em em mai a, chung lai chuan hna ka thawh hi email a sensi nitin um chan ve regular in thin kan ni a, tah chuan ka thawh vang apiang kha kha ka nitin hna chhun tawh mai. Chuvang chuan kum tha zawng zawng kha ka ti khan ni tho a kum leh zat vel kum li dawn lai tawh ka hmang ta a ni. Chuan keimah pawh hi ka lung ka thu tawh a, an zui nasa lutuk a ni. Chutia Malaysia lai ka ti ka che sual ka nunna chhan khanin ka lawm em em mai a. Ka nu leh pa ka hrilh a, anni pawn lo tawngtai ka hlauin lo bul zet a. Helai ka rawn thlen hnu khanin chumi hre reng chung si chuan nun uluk teng an ti a, keimah Pathian ṭihna na ka nei zo thin lo a ni. Ka rilru chuan a hria a, mahse keimah hi ka zawm ka zawm thin lo vang hian Pathian ropui zia hi kan taksa ah hian kan chhuak tur a ni a, mahse lang chhuah pakhat a awm bawk si lo. Chu chuan hi min hne em em tur lai phei chu zanah ka thusawi duh pawh ka sawi chhuah leh thei dawn lo a. Keimah nia thatna te kan fel te hian Lalpa rawngbâwl hi kan tum thin a theih tak kan chhuah a, kan hun lamah hun pawh hmang thei loin an bei a, nimahse Pathian hmel tur hi a awm si lo. Beidawn hlir hlir a kal a ni. Malaysia tur hma kha tlem an sawi leh rawk ila, Pathianah lawmna ka dawng deuh sauh in camp ah khan lawm em em mai a, chuan kohhranah Darwan eh chawkidar kan thawk a, naupang tha lai kohhran puiah khan inkhawm tan nen biak in tih fai theih tawk nan chhuah. Chu hunah chuan zu pe tur hi ka ti lo a, ka nupui neih hnu atanga Khatia Malaysia kal a khatianga hmasa kha ka ni leh a, chu chu keimah chu chin tlem ka rawn sawi a. Kohhranah te theihtawpin kan inhmang a, kan bei a, nimahse keimah hian nunna tak hmu turin Rah kan chuk thei si lo a, Lalpa mawi ni pakhat hma lo thei lo ni kan taksa hian mihring ina mahni na ropui na hmuh te mawina kan hmuh avang hian Lalpa hmel hi kan lo hliah vek thin ni lovin chuvang chuan keimahni a sual awm hi hneh theih dan kan awm zet a ni. Tichuan helai thu hi ka rawn la chhuak a. Bible chang rinhmun kawnga ah thlenna hrang hrang te keimah a ram te khan kan lo thiam theihna tur atana ka rawn buatsaih ve a ni a. Zohana pungsawm chungchutah Zohana ziak pungsawm chang sawma chhiar ila. Chanchin tha zawn ziak pungsawm sang sawma. Ruk hmang chu ru tur leh i hlum tur leh i che tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. Kei bera veng tha ka ni ti a chang sawma kan rin a. Ruk hmang chu a nih chuan tunge a diam ka tih chuan. Tute nge ni an min Setana a ni. Chu chuan kan chhung lehah hianin hna a thawk tlat mai a. Keimahni mihring atanga kan duhna te, kan thiamna, kan felna atanga Kohhrana rawn bawl te theih tawp chhuah kan tum a, a pawi em em mai a ni hi. Keimahni kan ngialna leh kan duh dana tih kan hianin Lalpa hmel a rawn thei ngai lo ni. Chuvang chuan Lalpa Tawngtaina nena theih pawh kan chhuah hian kan awm chut chut a ngai a. Chuan pakhat leh Kohhran puiah pawh hei hruaitu ah te Pathian nun Hrista hmel an hmuh tuk ula a har viau mai thei beidawng vak lo chu tur nei lo. Chumi thei tur chuan a hmasa ber in mahni ah thinlungah hian Hrista hmel a lang em tih kha inbih nawn hmasa ber ta ila. Chumi a kan bih zawngin mahni Krista hmel ang chauh kha in mi nunah kan hmu thei chauh dawn a ni. Tichuan hetah hian Mathaia bungli chang khat anga kan chhiar leh ila, Bible chang tur deuh a ka hrilh thung thin te ka rawn chhiar ang a. Chumi zawhah chuan Isua chu Diabola. Diabola thlema awm turin thla leh thla lehah thlarau puan in a awm ta a. Tin, ni 40 leh zan 40 a nghei hnuin a ring a lo tang ta a. Tin, thlemtu chu a lo kal a, a hnenah, Pathian Fapa i nih chuan heng lung hi chhangah chantir turin thu pe la, thu pe rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan mihring hi chhang chauhin an nung lo va, Pathian ka thu in chhuak in chhuak a ni, a ti a. Satana chuan keimahni a thlenna in nge lo thawh tih keimaha hian ka ngam hrilh pian leh ang chuan thlenna chu kan thinlungah hian a ni a, thil dang zawng zawng ai i thinlung veng tha lo a ti a, nunna lo chhuah kha a ni si. Chu thlenna chu keimahni ang luh chu hriat a har em em mai a. Kan rilṭam hun lai, kan mamawh hun lai ang hawih, kan chak hun lai tak hianin kan duhzawng leh kan pawimawh chi hrang hrang aṭang hian a rawn kal a. Chu chuanin kan duhna te ṭha kan tihna kawnga chi hrang hrang aṭang khanin Pathian hmel a lo ti a reng thin a ni. Chuvang chuan Lalpa an rawn a ṭawngṭai theih tawk kan chhuah deuh deuh khi a lo ngai a. Mihring ina thahnem ngaihna hianin hetah zet chuanin a bul chang chiah hre tawh lo a. Lalpa, i hmingin ramhuaite ka kalh chhuak a, i hmingin chutiang chutiang te thil chi hrang hrang maw kan ti a, a ti a. Nimahsela, Isua i hming alo ti. Nangni ka hre lo che u, a ti ni. Chuvang chuan he khawvel lamah chhung kan rawn bawl tak hrang hrangah hian Lalpa te lo hi kan bawl palh tih a hlauhawm a, chu nun chu kan inhmuh fiah zet zet a ngai ni chuan hei pian tha tak ten Lalpa tana theihtawp kan chhuak a, keimahni mihring lam atang tha kan ngaihna kawngah hian inhmuh fiah a tul a, mahni hi a hmasa berah kan bihchian zet dawn a ngai ni. Chu chuan in kan bihchian loh chuan chu Setana chuan thlemna chu a kan hmel lo lutin min hruai kuai a, keimahni duh tha tihna kawng chi hrang hrangah khan in Setana hi hna a thawk thei em em mai a. Mihring a eng nge a han sawi fiah em em dan hi ka thiam chiah tawh lo a. Mihring atanga keimahni remhriatna innghat a enge thiamna leh theihna maw atang ka inghahna atang hian i Pathian hmel hi kan lo hriat thei reng a ni. Amaherawhchu helai ziakah hianin a thlemna dodan ka ti ve mai a, thlemna dodan in ka hmu a, Jakoba bungkhat chang 12 khan chhiar ila. Jakoba bung khat chang 12 atanga sawm chang 12 atang khan chhiar anga. Thlemna tuar hram hram tu chu a ingat pawl e. Fia a awm hnuin nunna lo khum Lalpan amah hmangaihtu te hnenah a tiam chu a dawn si a. Tuma'n thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni tih suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawh amah pawhin tumah a thlem ngai lo ti a, chuvang chuan thlemna hrang hrang kan pawh hian Pathian thlemna a ni lo a, chuan sual thlemna kan tawh hian keimahni duh zawk chak zawk kan tawh tam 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 takah hian sual thlemna ka do zo lo kan ti tur a ni lo a, a chhan chu thlemna hi kan do zawh rual lo Pathian in kan chungah a thlen tir ngai lo a. Thlemna kan do zawh ang chu kha sakna hnathawh kan duh zawng kan chak zawng kawng chi hrang hrang atanga ram thlemna kha kan kan thurualpui lo a, kei kan enpui lo khan kha kha thlemna kan do kan hnehna chu a ni ni mahni ah khan kha kha kan hriat leh chuanin thlemna kha kan tan do mai mai ni. Tichuanin. Chu thlemna chu engtinge engtinge kan tih ang? Keimahnia a rawn thawh hi hriatthiam a har a, chumi dawhkawn hnena chu i tuna kan sawi ang khanin Pathian hnenah kan tawngtai a thinlung tak zet a, Lalpa kan awm khatin Thlarau Thianghlim pawlna rawn chiah kan chak la kan tel chu kan chan dawn a ni. Lalpan a thu kan sawi te kan zah rawn min sawm sak rawh se. Amen. Zan thleng hun tha leh hun tlawm tak min petu kan Pathian hun pakin rawh se. Amen. A hmasain a la thlan lawk a duh a, khawiin hmu tha thei ula, source paite leh ram hmuaite ni te kha i sa lawk thei bawk a ni. Kan vaiin hei.